Hei Juda ho hian kan hre theuh anga temple an nei a, Pathian biakna a nia, chuan synagogue an nei leh a, chu chu Pathian biakna hmun ang tho a nia te han tih la kan la thleng ngai lo va ni ka ring a. I chutah chuan a bik takin tawng te anmahni culture te an zir thin a ni. Synagogue synagogue ah hian an fate pawh chu hmunah chuan Bible Genesis tanga hemi Genesis, Exodus, Leviticus bunga te hi an lo bai ha tir vek thin a. Chumi awmzia chu chu synagogue chu hnam nun zirna te, tawng zirna te, Pathian thu zirna te a ni nghal. Keini hi Mizo te hi USA ah hian biakinn ah Sunday ah kan inkhawm tawp a, chu bak chu kan hnam tawng te, kan culture te zirna hi kan nei lo va. Chuvangin Kohhran chuan hetiang hian biakinn inkhawm ah minute 15 ah hian zirna i buatsaih teh ang ua tiin education chuan an rawn rel ta a. A hmasa ber atan vawiinah kei hi min ruat a, ka lawm hle mai a, ka phur em em a ni. In thlarau nun chu a chawm dawn lo tih chu ka hre ka hria a. Eng pawh ni se thu hma ka sawi tam lo ang, ni 15 hun ka nei a, ka rawn sawi zung zung ang e. Hei Mizo tawng ziak dan tih kan zir anga a ziak dan chauh a nia a kan sawi sum hei article emaw essay emaw lehkhabu emaw chutiang ang ziak tur chu kan zingah chuan kan awm chuang lo va han en hian kan awm hmel lo va. Eng pawh ni se chutiang lo ziak duh te kan lo awm tak palin paragraph an ti a, chu chu thu ziak vei lam atanga khi tuna ka rawn ziak ang khian maw an tan thin a, hei chule a kar pawh hi space hnih enter vawi hnih hmeh a ni thin an ti. Chung vel chu pudi ka subject tur a nia, sawi tam vak ka tum lo. Paragraph hi sap tawng a nia, Mizo tawng Mizo chuan para an ti mai thin a ni. Para hi fel fai taka then hian lehkhabu ziaktute leh essay emaw article ziaktute tan chuan a chhiartute tan chhiar a nuam a, Aw, chhiartute tan chhiar a nuam a, a tha a ni. Le hawrawp pui hmanna tih hi ka rawn ti leng a, tun hma atangin Mizote hian hawrawp pui hmanna bik kan nei a, tlangpuiin heng te hi ni an ti ta a. Kristiante Pathian maw, kan Pathian a hming leh a dang dangah maw a bul kan tanna ah entir nana awm a tih te, Chungnung bera tih ah khi C A hi a capital lian a ngai ngei ngei, Pathian hming a nih vangin Chungnung bera pawh Pathian hming a nia C a lian a ngai, khawiah pawh ziak ila hei chu a bul a ni emaw ni lo emaw Pathian hming a nih vangin Kristiante Pathian hming a nih vangin a lian tur a ni, Fapa tih te Immanuela, Isua, Jehova, Krista, Lalber, Lalpa zawng zawngah khan Thlarau Thianghlim ngaw thlamuantu tih pawh Pathian sawina a nih vangin hengah te hian hawrawppui hman ngei ngei tur pakhatna nia. Chuan lehpekah chuan hawrawppui hman lehna chu hming bul kan ziaknaah hian Lalhruaia, Biakdika, Vanlalzarzoliana, Mizoram tiang chi hengah hian thu khawi lai hmunah pawh awm se hming bulah chuan a lian a ni ngei ngei tur a ni. Mai te a ho viau nan kan hriat a ngai thenkhat hei tunlaiah chuan media kan hmang nasa Facebook atang te messenger atang te whatsapp ah te han chhiar a he nu hi chuan Mizo tawng a zir lo tih hriat tur hi kan tam em em a mar chu kan tawng a nih vang hian kan ngam a ni chu chu a zir mite chuan Mizo tawng an pawng sual an ti mai thin a kan duh duh ah hian kan ching let vel ta a ni maw. Bara chu chu kan indem lo va, kan zir tlat zir tlat hek lo vil maw? Kei pawh a sawitu pawh hi ka thiam lo a nia, ka thiam lo vang takin ka lo zirtir ange ka tia, ka zirtir dawn avangin ka lehkhabu ka rawn ta teuh a, ka hma ka sawnpui a ni. Tichuan, hawrawppui kan hman lehna tur chu sentence bulah a ni leh ta, thian kawm aiin lehkhabu kawm a tha a hlawk zawk kha. Sentence khat maw? I lehkha chhiarin a siam che kha ka ti anga full stop te sentence kan tanna reng rengah hian hawrawp pui kan tih ang kha hman zel tur a ni. Khungna chi hnihna khungah hei chu pawimawh ka ti vak lo a ka kal kan anga umm hla bulah hian hei pawimawh leh in ka hria a ih hla tlar bulah hla reng reng a tlar bul kha hawrawp pui a ni vek tur a ni. Aw Pathian nang lal ber nang tih khi Pathian a nih avangin Hawrawppui a ni ta, Lal tih pawh kha Pathian hming a nih vangin hawrawppui a ni. Aw, kan rilru min en thin, engkim kan ruat nangmah in i hmu reng thin, Kristian hla bu mi a ni a. Heta ka han sawi leh duh hi hlaah hian chhinchhiahna, punctuation, kan tih comma leh semicolon hi an dah tlang, an dah kar thlak thin. Aw, hla kan ziak reng rengin emaw, hla kan copy reng rengin emaw, a hmasa berah, a tlar hmasa berah comma in a tawp ang, a dawt leh ah semicolon in a tawp ang, Dawt leh a comma in a tawp leh ang, a tawp berah full stop a awm tur a ni. Umm, a ho ang reng. Thlarau nun chu chawm lo tiro. Chuan hming hma a nihna dah bulah hei hming hma ah hian Doctor Zava eh eh Mister Sawma Pi Pi Zalawmi maw Pi tih zawhah hian full stop dah lo tur. Aw hei hi kan ti kan ti sual fo thin. I kan sawi duh lai taka chu hetiangah hian hawrawppui hman tur a ni, hawrawppui maw? Pu tih ah te phawrawppui hman pu ven a, pu tih zawh ah khan full stop dah loh tur. Nakinah kan sawi zel ang. Engvang nge tih chuan nula tih te tlangval tih te hi chu lam tawi a ni. TLANGVAL val tlangval tih kha TV a ni. Lam tawi a nih avangin full stop dah keuh tur a ni. Pu tih te pi tih te hi chu lam tawi a ni lo, amah kha word pakhat a ni nghal tawp. Chuvangin hengah hian full stop dah lo tur. Kan dah leh nulh thin a thenkhat hian tiro YouTube ah te pawh ka hmu khangah khan dah loh tur aw chuan Reverend Biak Rempuia tiang te hian an dah ta chin mak leh deuh chu doctor tih leh Mister tih ah hian pi leh pu kan tih angin full stop dah loh an ching ta tlat mai hei hi ka lehkha burawnin a sawi dan a ni a a chhan chu doctor tih te Mister tih te hi a lam tawi a ni lo an ti Thenkhatah chuan Reader Digest ka en ang ka tia ka en hman lo va, tunlaiah chuan an dah mang lo ve an ti a, mahse kan pastor hian a dah zel a, kei chu dah zel pawh hi kan chin dan than a nih avangin pawi ka ti vak lo. Umm. Mizo tawng ziah dan hemi ka lehkhabu rawn aw khimi ah khian chutiang chuan an ziak a ni. Le zawhna leh makna chhinchhiahna zawh hei pawh hi pawimawh ka ti vak lo a, i lo kal a ni maw tih kawmah kan dah zawh chiah khan hawrawp lian a tan leh zel tur a ni. Hawrawppui hmanna te a. E, a hun a tlem em mai a, ka kal khan zo dawn. Zia zawm leh zawm loh tur hi a har ber a, hei hi kan sawi leh lawk ang a, na ti leh ah ti leh in te te tih te hi kan hmang lar em em a, heng hi kan thuziak tifiahtu tana hman thin a ni a. Aw. Hman thin a ni a, i na tih hi ziah zawm deuh vek a ni. Sap tawng chuan suffix an ti a, chu chu a nih i hei thu thumhma bet maw a awm a, entir nana na tih hi ziah zawm deuh vek tur a ni. Aw Lalpa ropuina te thil tih theihna te kha ziah hran tur a ni lo, hemi na hi thuhnung bet A hnung ami a ni maw? Kan thuziak chawimawi chawimawi tih hnungah a rawn be avangin suffix an ti cha, chu chu thunung bet kan ti Chronicle bung 20 kua mi kha a ni ta a. Beiseina in a ni kan nun ni. I mi leinatna khawngaihna hian tih teh maw? Zawm vek tur tihna erawh a ni lova, amah a awmzia a neih chuan ziah zawm loh tur a ni. Ka pum a na kha, na kha chutah hian word noun thil a ni maw? Chuvangin hetiangah chuan zawm loh ka pum a na. Kalna a nei tiang chiah te. Chuan ah tih hi a ni leh a, ah tih hi thuhnung bet nachin kha thuma bet a ni tho, surface a ni tho, hman a ni a, ziah zawm deuh vek a ni bawk. Amah a thil tih verb atana hman a nih erawh chuan an ziak zawm lo ta. Entir nan inchhung inchhungah lo lut rawh Pawnah chuan a lum em mai kha ziah zawm vek a ni. Kan biakinn hmunah zing tawngtai hman thin a ni a, a hun takah kan tan thin. Maw khami hei ah hi chu kan rilru kan lo chhinchhiah chu ziak zawm deuh vek tur a ni. Ah hi kan ziak hrang leh nulh thin a, awmzia awm lo. Ziah zawm lo ziah zawm tur ziah zawm lohna tur erawh chu a awm ve tho. Entir nan ip te ah Vap a ni maw? Ipte ah chu a mawi hle mai. Ipte mawi tak ah tur, ipte mawi tak ah tur maw? Ka duh ve e tiang chiah kha chuan ziah zawm lo tur chumi ah chuan awmzia nei verb a ni maw? Sawi tur tam sia. In tih hi ti leh ila, in tih hi i hei hi chu thunung bet tho a ni. Hei pawh hi thunung bet tho a ni a, hei pawh hi ziah zawm deuh vek a ni. Amahin Amah in a hria ang pronoun amah in maw chu amah in pronoun a ni kha zawm tur rinna in thlawk in va leng ila verb leh noun a inpawlh aw fimkhur takin thil tih thin rawh adverb maw fimkhur kha a rawn sawi fiah takin tih khan adverb a ni leh daih mi pathumin lawmman an dawng aw khatiang chiah khan in tih pawh hi ziah zawm deuh vek tur tih kha hre leh tawp ang aw. A va ziak sakei ni zawng hlauh tur a ni lo ang deuh khan ziah zawm tur tih vang khan zawm vek chu a ni chuang lo ta a, in tih te a hranpa hmanna kan nei tho aw, in in a mawi tih ang chi maw. Tichuan in hei kha tuna mi kha thuhnung bet kan ti ta, thuhma bet a awm leh a ni in ah hian maw, chu chu prefix an ti ta, thu thuhma bet a hma lamah khan a awm in tih hian entir nan inchibei, inchibai hei chibei te chu le inchibai. A zirtirtu pawh lam sual lam sual inchibai te, inkhawm te, inchei te, intihlim kha kha mi in erawh kha chu a hma lamah a awm a mahse zawm tho maw? Zawm lohna tur a awm leh ta a, amah a mal din kan ti ta pronoun ah te verb ah noun ah te khanin an ziak hrang leh ta in in bulah ei leh in zawrhna a awm em kha in pathum a awm a inzawm lo vek heng chu maw ziak zawm teh u a a chhiar dan dang daih ang chaw chaw in. In helai in hi pronoun a ni. Chaw in kha pronoun a ni maw? In ei tawh em? E ka va han thiam hmel em. Mi nga um te te hi plural siam nana kan hman a nia. Hei hi sawi tur a tam mai te hi maw? Te kan hman a nih chuan a hma thu nen ziah zawm ngei tur a ni. Te tih hi kan hmang tam em em a, i ziahzawm tur a ni tih avanga ziahzawm vek a thei a ni lo a, ziahzawm lo tur a ni tih avanga zawm loh vek ringawt kha a ni leh lo ta. A then an ziakzawm a, then an zawm lo tih ringawt pawh kha a ni lo. A hmanna a awm maw? Hei plural siam nan hian kan hmang tlangpui a, heng chuang ang plural a tam sawi danah chuan kan ziakzawm chhandam te, zirtirtu te, naupang te, zir zirtirtu a zirlai mi ropui khatiang chi chu chu pronoun eng nge ni plural a tam atana a mia ngei atan kan hman avangin zawm tur a ni kan thu hma mi nen khan maw kan thu sawi hma mi nen khan marawh chu ka sawi tawh ang khanin zawm lohna tur kha awm ve teuh tho kan la sawi anga entirna heng a hnuai mi hming ni sa ve reng reng hi a awm a arte arte an sa te chem te tiang chu a ma hming a nia zawm vek kha a hma mi nen maw kha chu i ziah hran a theih ta lo hrim hrim a ni. Umm, a fiam le. Chuan ziahzawm loh tur tlangpui te kha te ah khan a lo awm leh ta a ni. Heta zaw eh hei tlangpui te ka tihna chhan chu plural a ka siam vangin te tih hi ka rawn zawm ta a ni. Amaherawhchu chu ziahzawm tur tih avanga zawm vek loh, zawm vek theih loh kha a lo awm ta. Conjunction an tia kan thusawi tizawmtu atana kan hmanna hi a awm ta a ni. Entir nana Aw Lalpa ropuina te tih khi ropui kha plural ah a va hmang tihna a ni lo. A thusawi kha a zawm tir zel duh avangin te tih hi rawn hmang. Hei hi ka phuah chawp a ni lo, Bible a mi na china ka rawn ziak tawh Chronicle bung 24 mi kha a ni. Aw Lalpa, ropuina te a rawn ziak hrang ta. Maw, ropuina te tih khi ziak zawm se ropuina tam tak a sawina a ni daih dawn. Chuvangin hetah chuanin conjunction an tia thuzawm, thuziah zawmna atan a hman avangin thil tih theihna te, chawimawina te, hnehna te khang kha khangah khan zawm chu zawm loh tur. Tin Kohhran zingah tawngtai chu Kohhran zing tawngtai chu Hminga te, Buthanga te, Khumi te, Pari te an kal thin. Kha ka zawm te tih khi khitah khian zawm lo tur. Kan thusawi te kha kan zawm nana thusawi zawm nana conjunction tan kan hman avangin maw Hminga te ka tih chuan Hminga kha tam takah ka va siam tihna a ni. Inhlan thei in la awm lo maw? Inthen te chu inthen te chu a tha lo. Inthen kha a plural a ni thei lo hrim hrim thu a nia. Te tih khi chu kha thusawi ti zawmtu atan a hman a ni. Aw, tin a deh atan naupang te te a hnenah an rawn hruai a, zirtir te kha zirtir kha tam aw sawi tur a va tam ve ta ro. A va nuam em? Ministry minute hi han chhiar chin mai mai la, tu minute nge tih kan sawi lo vang a. Programme schedule in charge atan Pu Hmingsanga leh nula Sabina fan ai kan ruat khi nula tih ah khian full stop dah tur maw? Chuan in charge tih sap tawng ania ka sawi ka sawi ve ta phak awm lo. Thlen in atan first week ah khi zawm loh zawm tur maw khi ah tih khi zawm tur. Thlen in tih khi Eng nge ngaihdan maw kha kha lo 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 kan kan zir zo chiah ta a, Pu Charles Sawma te khi chhung in tih pawh khi plural eh chhung in tih kha plural a hman avangin a hma mi nen khan a hnung a chhung in tih khi zawm a ngai hmel an mi khual ang maw khatiang kha lo zir teuh aw. Umm flight ticket lei turin nula tih pawh khi full stop dah a ngai ang. Sound system set set up leh senghawi hi MMY Sound and Media Ministry kutah dah a ni. Inbuat khi in khi mi khi in house a mi a nih loh avangin inbuatsaih kha a inzawm a ngai ni. Chinah kan sawi tawh kha hnung a mi nen zawm a ngai. Leh senghawi leh tul vel a tul ah a tul tul ah tih pawh khi a khat tur a tih khi khat tur tul tul ah tih khi zawm tur kan thlenna kha hei kan zawm loh hi maw. Hei hi ministry thenkhat minute ka rawn la a, a ziaktute ka sawi lo anga zirna tanah kan hmang dawn nia aw. E thumal Sawi sual mi. Ka tui lutuk a ni a, sermon ah hian hei min tih tir zeuh la ka duh mai. Ka le. Aw, thlan mu eh thumal kan hman dik loh thenkhat te ka ti leh ta entir nan tih leh tehkhin nan tih te pawh hi eh a hmanna hmun a awm entirna tih leh tehkhinna maw. Chuanin eh theihna ni lovin turin Theihna tih hi ka ngaimawh khawp mai. Aw Lalpa mal min sawm theih nan, kan zinkawng min hruai theih nan kan rawn dil e. Pathian hi tan dil a ngai lo, Pathian hian theih sa vek a dik lo. Lalpa mal kan inkhawm hi i mal min sawm theih nan kan rawn dil e, a dik lo. Pathian mal sawm thei sa reng dil a ngai lo. Aw theih nan tih kan hmanna hi dik lo tlang tlangpuiin E khai, Pathian hnenah hian mal min sawm theih nan dil a ngai lo, a thei sa reng. Min hruai theih nan, min awmpui theih nan, min tihdam theih nan a ngai lo. A theih sah vek an ni. Maw? Chuvangin mal min sawm turin kan dil ang, min awmpui turin kan dil ang, min tanpui turin le nen chungah in hi kan ti leng e. Aw, khi motor nen a dik lo, motor in ti tur nen a nih chuan i sir an kal a ngai. Pu Sawma nen kan lo kal, kan kal tlang. Maw motor nen i nih chuan motor sirah i kal a ngai, i pil vek mai ang. Ka sawi zo tawh mai nge aw, a zo ka hun a zo ta e, na tih hi kan hmang rim em em a, chuvang chuan hei vawiina ka han sawi tang hian hma kan sawn ngei ka ring a, ih na tih hi kan hmang tam lutuk, Bible chhiarna a nei a, tawngtaina a nei a, solo na a nei leh a, Thil pek lakkhawmna an nei leh a, hlanna an nei leh a, malsawm tawngtaina an nei leh a, a tam lutuk na hi maw? Hman lo tur chu ka ti lo, khatiang hmang lo khan nge kan thuziak khan na khan a ti tam lutuk a, chhiar a ti nuam lo nih chu maw? Aw chung te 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 chu e vawiinah hian kan sawi ni sela, umm a tan tih te aiah tih te theih nan chu kan sawi tawh, a tan tih leh aiah tih te pawh hi hmanna tur kan ngaihtuah aw. Ngai, hun a zo in ka hria, aw ka lawm e. Min ruai nawn leh tur a ngai ang.